kum upalam to Henry achoma choin Paris a khosa a nula Constance chu Paris atanga hlalotia khosave in a driving test voinga na tur a pemeka a passport ala in ring chialo apa chu andora apui ve china ma se chutia dora thongai thin chu aning to a Paris a kaldai adua chu chuana pa tilom lo lebok Constance chuan Paris a chuan in lua tur azon kwana lama Henry chu tong fu ta a Henry ina room pakhat chu manchoya lua adua ma se Henry chuan toma Chenpui du lo wangin alorem tilawa ain chungen kwal chuan piano Ahmu a alandan me tang chuan to manan tum ngai lawani mel Constance chuan a in chu luatan a otlea ma se Henry chu anel omlawati boxi Henry chuan nardan tur chuan lama zong vezel buka Henry na tanga chuan nu chuan mundanga azon chunzom zela nupui neilaya kopnen chuan anin mubok nikha chu chupa bula omlai chuan Henry ne na tanga kol dongin aina chuan room khat alwa thei thoron chila Paris a chena chak thin na chu thleng dik don ta ma se kalbo tur ardara lom mela mu wang chuan alimna afam kim theilo Paris lama inbeng bel tura akalni chuan anule aunaw tenan tha a Henry ina thlen chuan chu ina khosak chunga adan zom tur bu alo pe a adan zom tur ma sabera chuan in chunga sleeper bun phal lo thualo in zia kani zana Henry phone mang asia dru ka tangin amauno Valerie chu angaina loti a theya anu lok chuan Henry chuan Constance bula Valerie chu me chamak tak ni in tar en kolna ina da tum ti ashila nikha chu ina ama chawa ommai mai lain piano chu tuma chak ta a ano pan line piano classical thin wangin abo bik lo Henry chuan Constance in piano lo tum chu alom lawa ain chu chua san turina timak ma se Constance chuan engtin tinamo amin theishama chuba ka inlo aman pek turpo ala nei lo boka ma se Henry chuan poisa chu du ber ni lo ti shilin chuta om manatan chuan thil pakhati sakturin alo be sei thunga afapa polete no pa chu in chentira pole chu azona waitir turin atita heu maile Constance chuan adu lo tho soi chuan Henry chuan chu thil chu ti sak thei chuan tharuk chung room lo aman choya ngai to lo tur tho shila Constance chu pona achuaka Henry thil soi ngai to lai chuan dor pakhata white dress andu thon tar chu mufua dorami Matthew bula chuan chuna chu amamo thoshil chuan anlo latanga la atuk zinga chuan Henry fapa pola lokala pola chuan a chanchin thalam apa chuan engma soidon lo ti shain damnoi ron ken saknola Constance ne na chuan apa chu lo en kol sakturang enin au patang zelin anat na po azwal vezel thoshila Henry lo letin pola mu chuan afapa chu fiam thu thona na manga nuam tilawin pola chu chuak ta deya Constance chuan pola chu hnaya tum tanta nia ngain Henry chu lom lia Constance chu atu ka tangin bara chuan thok tanin zanlama lekha zirba ka Henry chu kom ngei deuh atum pareng boka azirlaya chuan ati that ngai lo wangin aril ru chu aha ru he thungani Henry chuan pola chu lenga somin Constance chuan ngei tumin e yalo rela Valerie le pola tinu pa chu an lo thlenga Valerie ne na anin biak nu chuan Henry an angai nat lo chan cho she thiam ve ta a Valerie chu mani thudu chi le midang judge ol sam tak mi ani pola chu kom ngei le nel tumin zei tak chuan anai chautana zakzum ve tak pola po chuan nuamati ruhlia Henry na piano chu an soi chuaka anu puilui piano ni wangin shala phallo ba ka midang tu mai na an tum Henry chuan a phallawa chung vela anin hnia chho chuan pola chu thinrim tamaya afapa thinrim tak wang chuan Henry chuan Constance chu piano tum tur chuan ati a mitui tla zoi zoi pa in angai thata ani Valerie chuan a hlatum ber kher chu adu lo wanga trape moti a ma se pola chuan chu hla chuan anu sha chwa tir wanga trapani ti shilin ani po chu mitui ta ve ta hialani Valerie chuan cho chungchanga soi chwa chuan pola chuan an ho hun to ti a she thiam thuaya atuka college kal chuan an result an lo tar chuaka Constance chu a fail palle ta tlat mai trap chungin a ho a aril ru lak pen tumin a party a zuwa in chiama ma se eng mai na ril ron lak pen lei thei tak lawa chuan anuna chuan engma ti thei anei velo ni in ein sheta hiala Valerie chu chauka bungrua then khat la turin Henry ina chuan lo kala
chauka a anom dun lai chuan Constance chu aluak ta thuta Valerie thomno po aluak khumtel boka Henry le Valerie te pani ma chuan trap zoi zoi in Constance chuan awan doi big zia chu asoi ta molmola apa dora athodu to lo wangin a ho thei to boxi lo Henry chuan atuina zong lama kal jok tur chuan a lo ti a Constance chuan piano tum chu nuama ti a ma se skula kallaya zirtir tu pakhat wanga piano class a chol santak mai ba ka apa in a support ngai lo thua sui veli a chuta Henry le Valerie ten annor lui wang chuan ama la phwa ngei mai chu atum ta a Henry chuan voi khatna ta na fakve ta hialani Henry nupui chungchang chu ashia chak wangin Valerie a zota ani chu kumsom thum kalta khan tukvera tangina tlaluma chuta tang chuan Henry chu khohar takina omta ni ti ashia chuan alaina tale maya Valerie chuan a pasal chu Constance chuan adu nia sha tho soi chuan ani chu nui top masia monu thil soi chungchang chu Henry soi pui tumin apan nyala Henry chuan amonu chuan afa pasum le pai chu adu ni in ashia a mase Constance chuan Valerie chuan Paul chu mangai tak zet ni in ashe thung chu wang chuan Henry thil be sei chu ti theilo ti soi chuan Henry chuan in atanga chuak tur chuan a tile ta a atuka chuan Constance chu anin lama a ho a mase anu le pain a room office atan an lo siam danglam te mu chuan a pas thole chumini lala chuan Paris lama letle angai ti in anu le pa chu dota shilta a kalna tur mundang nei lo wangin chumi zan chuan Henry aina bok chuan a letle ta a do thang theidin muna adin lo wangin Polanga izon der chu ati mai angai ta si a Pol chanchin chu Henry a zot ve tangi nge a lelam taka chuan nun hlotling tak nei ain be sei to lawani ma se chuti lai chuan Henry chuan music school a alo admit ve thunga Constance chuan Paul chu zui chho tanin ari rula thei tur zong chuan ache chho zela Polangai na zong le huat zong Henry na lo shil to chu mang tangkai theilia Paul chuan an ngai na zong inang zel chu makati thu soin Constance lem chan na vekaniang ti aring phalo Constance chu Paul chuan adu chhotan ta viawa remchang amu vele an pani chuan in ngai zona du thu Constance chuan ashila mase an kumin thlau tuk wang chuan Paul chuan arem lawang ti na changa Constance chu alem chan wang chuan a thin rim thale ta a mase Henry chuan Paul chuan a mangai tran vele engkim ti to pathen tur chuan ala shil ta chewa an nu pa chu in thentir tur chein adu ani Matthew chuan Constance chu zin thoven puya chak thushila mase ni chuan alo ngai thlamu mal lem lawa aril ruwa chuan an DJ Simon alhira omte mu chuan Matthew chuan a kalsan ta zoka Simon le Constance te inkar chu a tha chhotan ti chuan Poland mesesa adu thole in ngai zona du thoron shilna dong vele chia bok Paul chuan Constance chu azui zoka Simona DJ ni na bara chuan an kalduna Simon chuan a thenghil to ti le midang koplai nei ti Constance chuan a shia chwa pha nge nge a an holama chuan Constance chuan anun chu nuama ti lo tho soi chuan Paul chuan a fop ta a Constance aton wang chuan Paul chu hlim hlia chumi zan chu a holo ta thakani atuk zinga ho chuan anupoi Valerie chu lo mangang emema a pasal chuan midang kopa nei ti shi chuakin akar nung lama mei che korlo om chu pasal ma a khai kangwa a Henry tum chu hlotling in Valerie chuan a pasal chu chua santa ani ni chung chu Paul chuan Constance chu abito lawa zankha chu Henry chuan Constance chu London School of Music a admission ati sakti le music teacher thatak abyak sakbok thoshila Paul chu Constance muturin alo kala mase Constance chuan anin kara thil thlengte chu thenghil adu to thule akum rual puimi pa ton thar thu alo shil tamaya Paul chu aril roke somani bermai arwal de uthoina nupuile a mei cheton thara chan ta chu na ati takzet chumai ba ka atuka chuan lawyer in kota kowin anupui chuan in chenfel na lekha zia fela du thoshil zui tanen Paul nun so ein thak lok ani bermai rirun na taka omlain Valerie chuan ron kola arai thoron shilta chu chuan annu pakar chu chanhim theile ta shamani anupui rai thopa shil chuan Henry chuan lomela putlo baka naute chu apai tlang tir don nge ati tlak tir don ti azota apai na don sundana chuan Paul chu lom lo hlea chu thu chu anupui na shil huna lom tak mel puwa lo dong sung lo ni chuan adam chunga biak to lo tur tho shila
Paul chuan Constance po shilve in tuna chuan tunma zong aya anuna chuan himna ane ni ati a Constance po chuan thinlung takin alompui ve bok ani Constance pa chuan afanu chu azirlaya afelti asia chwa chuan ron kolin in lama ho tur chuan ron ti a nirubuai takina pa thil soi chu Constance chuan Henry ashila Henry chuan tu pa main anfatil himna anlak saktur ani heinem ti in afa pachunga ache du dan chu athe ngil thaka maze Constance chuan chung thil cha chu fa pachunga ati ni ati a Constance riluna zu in tum chu Henry chuan dangin anupui boral chanpo azurui wangni in tukvera tangin atlak phani ati a atuk zinga chuan Constance chu ho turin ain siama chuti lai chuan polete nupa an lokala an pathum chuan rei tak chung Henry an nga ka alo thlen chuan phur takin Valerie chuan fapa apai thuashila polawang chawin Henry chu lim tak angin a oma Constance a chwa dona Henry namang tha chuan athil ti chak puitlin tura tarani hun thleng hak lo turin Henry chuan lo shila Constance chu pona lo ngak reng tu apa bula chuan kalin a hodu lo thu shilin musician ani chak wangin Paris ha chuan omala du thua soita a atira chuan apa chuan phallowin nasa takin aniala mase fanu chu ama angchia lululani ti Ahmu chuan azol do zo ka atang ta ani Henry a khohar taka omthin na po chu re veta a Constance chu Henry bula cheng chun zomin ainzir chhauta a chun le zana taima taka in buat sei ba ka late a phua zela atopa chuan London akal tur chuan in buat seita a Constance chu a lotling ngei don ti Henry chuan a hrichiang emema anupuya support thinang chia khan Constance chu a support chun zom zela London School of Music athen chuan atop na tan Constance chu ain buat sei tran le a an exam ni chu lo thlengta a pass ve ta zel bok ni rei lo te nuwa chuan Henry thi thua dong ta thut mai Henry ina ale chuan pola lo omin ani chuan apa chuan atupa Ahmu man thule lim takin a hun nu hnung lam a man thu lo shila Constance chuan lotlin na lam zo ma se final round a fel thu pola shila chuta pola chuan thlainga mosa chu Perisa acha malangai don thoti Constance chu shilin apa in chu peti a shil tamaya chu mai ba ka lekha pakhathi petela chu lekha chu Henry an Constance tana zia ni in lekha chuan atupa Ahmu ruala alung oilo na le athinurna te are vek thute Henry chuan lo ziakin chu mai ba ka Constance chu nuna beidong lo turle malam pana ke pen luizel tura du tholo ziak tela Henry du ange chuan Constance chuan exam pele turin ain buat saina atan chhole ta ani